Pathian thu thianghlim lo ngaithla ang u. Leviticus bung 25 chang 11 Chumi ni kum 50na chu in tan Jubilee a ni anga, engmah in ching lovanga, a hli pawh in la lovanga, grape enkawl loh rah chu in lo tur a ni hek lo. A thu kan chhiar te Lalpan mal min sawm sak rawh se. Amen. Kan thupui tanah chuan in tan Jubilee a ni ang tih a ni dawn a ni. Le Jubilee hi tawng bulah chuan Yubel tih a ni a, Beram Paki tih atanga rawn kal a ni. Beram Paki hmanlai chuan Beram Paki kawrawng hi An ham thin a, chu beram pakikawrawng chu an ham dan a zirin inralrin nan te, indo nan te, inkohkhawm nan te, hlimna puan nan te an hmang thin a ni. Chu beram paki chu Israel fate hian an ham thin a, a tangkai em em a ni. Jericho kulh tih chim nan pawh khan a hmahruaituah an ham a nih kha. Le thenkhatna dinhmun ngai din lehna Leviticus bung 25 chang 10 tin kum 50na chu in lawm anga ram zawh ram chhung zawng zawngah chuta awm zawng zawng te hnenah zalenna thu inpuang tur a ni. In tan Jubilee a ni anga mitinin mahni ta ngai in ta leh ang, mitin mahni inchhungkhur theuhah in awm leh ang tih a ni. Israel fate kha Pathianin Jubilee kum 50 a lo neih tir a, chumi kum 50 kumah chuan Mi retheiten an neih eng an hralh an ram an hralh te nei leh leh turin Lalpan a ti a ni. Dinhmun ngai an din leh theihna turin Israel fate hi Pathianin a hmangaih em em a. Pathianin hmangaih em em avangin an zingah mi retheite an awm lo thei lo a. Vanduaina avanga ram tui lei lo Mahni ram hralh ngai te an awm thin a ni. Chung mite chuan ram an hralh a, engti kawng zawng pawhin an nei let leh thei tawh si lo vangin chu an rama chu an nei let leh theihna turin kum 50na hlimna, lawmna, Jubilee, Beram Paki hamna hun a lo siam sak a ni. Chu Jubilee ah chuan an ram hralh an lei chin hnai vai ber ten an lo lei sak a chu an pe kir leh thin a, an din hmun ngaiah an din tir leh thin a ni. Awle chutiang chuan nang leh kei pawh hi kan hmaah hian Lalpan din hmun ngaia ding turin min duh a ni. Genesis bung khat chang 28 kan en chuan Kan nu leh kan pa hmasa te Adam leh Evi te kha Pathian in a siam khan he khawvel ah hian chi tam tak kha punga leilung luah khat a, an thu thua engkim rannung chungleng sava te lei hnuaia tui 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 chhunga ransa te sangha te ransa zawng zawng te chunga thunaihna a pek dinhmun a kha. Sualna avangin hloh a ni ta a ni. Engti kawng zawng mahin kan nei leh leh thei tawh lo a ni kha dinhmunah kha. Chu Lalpan thuneihna pek leilung luah khata khawvel zawng zawnga thuneihna Eden huana a pek kha kha thu dinhmun ropui tak mai kha Adam leh Evi tena thei Pathian ei phal loh an ei a, suala an tluk atang khan kha dinhmun kha an chan ta a ni. Chu dinhmun atang chuan Pathianin Eden huan theira tinreng leh nunna thing awmna atang chuan a hnawt chhuak a ni. Pathian hmangaihna chuan Eden huan atang khan a hnawt chhuak a ni. Engvang nge Eden huan atang Pathianin a hnawhchhuah tih chuan a hmangaihna vang a ni. A fate khan sual nei reng chungin rei tak an dam ang tih kha Pathianin a phal lo a, a duh lo a ni. Eden huan atang chuan a hnawt chhuak a, chuti lo chuan Eden huanah khan awmin nunna thing khan a eng a, sual nei reng chungin thi thei si lo khan rei tak an dam kha Pathianin a phal lo avangin a hnawt chhuak a, Eden huan chu cherub ten khandar khan daih vir tawnin an veng a ni. Adam leh Evi te luh thei lovin. Chu kan lo chan tawh, kan nu leh kan pa hmasa ten an lo chan nunna thinga chu nei leh leh turin, ei leh thei turin, kan ta ni leh turin Isua Krista hian kan dinhmun ngai kan luah thei lehna turin hma min lo laksak a ni. Nunna thing hlu tak mai chu Eden huan mawina leh ropuina zawng zawng kan ta tur, kan ta lo ni Adam leh Evi te an ta lo pek sualna avanga an chan tawh chu nei len leh turin Fapa Isua Krista chu tlawm tak maiin Bethlehem ah a rawn piang a nih kha. Tlukna avanga kan lo chan tawh zawng zawng chu Isua Krista chuan Calvary Cross ah chuan zalenna Jubilee dar a lo khawng ri ta ni Pathian hming fain awm rawh se. A va ropui tak em maw? Calvary Cross-ah chuan Isua'n Jona bungkua chang sawmthumah khan a kin ta tiin Jubilee dar zalenna, Jubilee dar chu a lo khawng ri a nih chu Pathian hming fakin awm rawh se. Chumi ni avang chuan Setana sal tana Satanan sal ata min chhuah zalen theihna turin Isua Krista chuan nunna thing kan chan Kan lo hlo tawh kan ei leh theihna turin kan tan a lo tuar a ni. Dinhmun ngaia kan din leh theihna turin kan lo chan tawh Eden huan he khawvel a thunaihna, Lalnu leh Lalpa nihna he khawvel zawng zawng a thunaihna, Adam leh Evi tena Lalpa hnena Lalpan an hnena a pek thuneihna leh ropuina zawng zawng Eden huan nen nunna thing nena kan lo chan tawh zawng chu nei let leh turin Isua Krista chuan hmangaihna nen Isua Krista chuan hmangaihna in Calvary Cross ah chuan zalenna Jubilee dar mi lo vuak sak a nih chu a va ropui tak em Pathian hming fain awm rawh se. Hei hi kan hriat atan kan sawi duh a. Chumi ni avang chuan dinhmun ngai kan luah leh theihna turin nang leh kei hi hma kan sawn zel a van pawimawh tak em. Isua Krista chuan dinhmun ngai kan din leh theihna turin hma min lo lak sak a. Chu chu kan dinhmun ngai kan luah leh theihna turin nang leh keina mawhphurhna kan neih te theihtawp kan chhuah a ngai ni. Then hnihna rilru ti hrehawm tur Leviticus bung 23 chang 27 ah thla sarihna ni sawmni erawh hi chu Inremna ni a ni a, in tan inkhawmpui thianghlim a ni ang, in rilru te in ti hrehawm ang a, tin Lalpa tan me thil hlan in hlan tur a ni. Thla sarihna ni sawm ni erawh chu remna ni, inremna ni a ni. Inremna Isua Krista nena kan inrem theihna tur chuan inkhawmpui thianghlim Aw, Krista nena Israel fate in rem theihna tur inkhawmpui thianghlim nei ula ti. Chutah chuan in rilru te ti hrehawm ula ti. Mei a thil hlan hlan rawh u a ti a. Helaiah hian kan dinhmun ngai kan din leh theihna turin A hmasain kan rilru kan tihhrehawm a ngai a ni. Chu rilru tihhrehawmna chu enge ni tih chuan nang leh kei thil kan lo tihsual fo thin, thil kan lo tihsual tawh te, kan lo tihsual na zawnah Lalpa hnena ngaihdam kan dil zel, kan dil zel kha a pawimawh a nih chu. Chu chu mei a thil hlan a sawi na a ni. Chutianga mei a thil hlan a hlan lo te, Lalpa ma rilru ti hrehawm lo te reng reng chuan dinhmun ngai an luah leh thei dawn lo. Nunna thing Lalpan kan tan a dah chu kan ei thei dawn lo a ni. Eden huan kan lo chan tawh pawh kan nei leh thei tawh dawn lo a nih chu. Leviticus bung 23 chang 28 29 zovin kan chhiar leng e. Chumi ni chuan eng hna mah in thawk tur a ni lo. Lalpa in Pathian hma remna siam sak tur che u a inremna ni a ni si a. Tu pawh ni sela chumi nia an rilru ti hrehawm lo te chu an chipuite zinga ta tui thlarin an awm ang. Tu te pawh chumi nia rilru ti hrehawm lo re re an chipuite hnen atanga tui thlar tur a ni. Chu chuan enge entir? Sual puang lo, sual sim lo te reng reng chu Pathian hnen thleng thei lo a ni tiin a lo sawi a nih chu. Dinhmun ngai an ding thei dawn lo. Israel te hun laia pawh khan Jubilee an lo nei thin a, chumi Jubilee hma chuan theihtawpin an lo inbuatsaih a, chumi Jubilee a inneih engkim pek leh leh theihna turin chumi ah chuan rilru ti hrehawm lo a, inremna nia lo inbuatsaih lo te reng reng chu chipui te zing atanga hnawl tur a van pawimawh tak em. Nang leh kei hian thil ti thil kan ti sual fo, thil ti sual lo reng reng kan awm lo. Thil ti sual fa kan nih avangin chuvang chuan thil kan lo ti sual a ni thei e. Lalpa hma kan inchhir kan inlam let fo a pawimawh ni tih hi vawiinah ka sawi nawn leh duh a ni. Isua Krista chuan zalenna Calvary Cross a kan zalen theihna turin a kin ta tiin min lo au sak tawh a ni. Mahse chumi min au sakna mai chuan kan dinhmun ngai kan la chang mai thei lo. Dinhmun ngai kan chan thei lehna turin Jubilee dar a rawn khawng ri a nih chu. Chumi ah chuan nang leh keiin kan rilru te ti hreawm a, kan sual te i chhir a, Lalpa hma a kan inlan hian kan dinhmun ngaiah kan ding leh thei dawn a ni. Israel fate kha sawi tawh ang khan harsatna chi hrang hrang te an lo tawk thin. Chung an nei an chan tawh te chu an chan hlen Lalpan a phal lova, an chan hlen lohna turin Lalpan An tan an neih theih ngai reng reng tawh lo tur, an dam chhung pawh an neih let leh theih tawh lo tur an rama chu a thlawnin Zalenna nia Jubilee nia chuan an inpe thin a ni. Chutiang chiah chuan nang leh keiin engti kawng zawng ma nunna thing kan chan tawh, Eden huan kan chan tawh chu kan nei let leh thei tawh lo va. Mahse, Isua Krista Fapa Isua Krista chuan kan nei leh leh theihna turin kan tan Calvary Cross ah lo thi a ni. Hallelujah! Pathian hming fain awm rawh se. A va ropui tak em aw. Psalm 51 ah chuan Changlia i chunga i chung chawa thil ka ti sual a, i min hmua thil sual ka lo ti ta a, a ti. Davidan hetiang hian Davida anga inchhirna kan nei a pawimawh a. Chutianga inchhira Lalpa hma sual puangte chu dinhmun ngai a ding leh tur a ni. Chu chu ni chu Jubilee ah chuan rilru te ti hrehawm ro a tih kha. Petera pawn Isua phat avang khan a inchhir em em a, tap zawih zawih mai nih kha. Chu inchhirna chu ni Lalpa'n a duh ni. Thil hi kan lo ti sual fo mai tute pawh hian Setana nitinin min baih avangin Setana baihna avangin kan lo pe tek nawk nawk a ni thei e. Mahse Lalpa hnenah kan kir fo a pawimawh tak zet a ni. Thupuan bung nih chang liah nimahsela demna che ka nei a ni. I hmangaihna hmasa ber khai ban tak avangin Chutichuan, i tluksan tak chu hre reng la, simin a tira i thil tih te kha ti leh rawh. Chuti lo chuan i hnenah ka lo kal anga, i sim loh zawngin i khawn var dahna kha a hmun ata ka sawn ang, a ti. Kan hmangaihna hmasa, kan pianthar lema kan hlim leh lawmna kha nei leh leh turin Lalpan min duh a ni. Sim turin Lalpan min duh a ni vawiinah hian. Nang leh kei hi sim turin Lalpan min duh. Aw unau, kan hma lawkah hian Isua Krista a rawn kal dawn. Chumi tur atan chuan kan lo inbuatsaih a van pawimawh tak em. Sim i tluk san ta kha kan tluk san ta kha kan tih leh a pawimawh kan sim a pawimawh tak zet a ni tih hi eh, kan sawi uar leh duh hle a ni. Awle then tumna ram zawng zawng a tawtawrawt hamna lo en leh la. Leviticus bung 25 chang riat chang kua zoin kan chhiar ange. Tin chawlh kum kum sarih chu i chhiar anga kum sarih hmun sarih a ni anga chawlh kum kum sarih chhung chu kum 40 leh kum kua a ni anga chumi kum thla sarihna ni sawm ni chuan tawtawrawt ring taka chu i ham vel tir anga Inremna niah chuan in ram zawng zawngah tawtawrawt in ham vel tir tur a ni. Awle hemi kum hian inremna niah chuan tawtawrawt ring taka ham vel tur a nih chu. Ram zawng zawngah chuan tawtawrawt ham tur a ni. Chu ram rawng zawng zawnga tawtawrawt hamna chu enge ni tih chuan inralrinna a ni. Kan hma lawkah inremna rawn thleng dawn, remna ni rawn thleng dawn. Chuvang chuan lo inring ru, lo inbuatsaih ro u. U leh nau karah te, chhungkaw karah te, thenawm khawveng karah te inremna lo inbuatsaih ru. Pathian nena kan inkar te pawh chu lo inching fel turin inremna ni inralrinna tawtawrawt hamna a ni tlat mai ni. Thuma kan sawi tawh ang khan, a hmasa kan lo sawi tawh ang khan, Berampa ki kha an ham thin a, chu tawtawrawt ki chu Berampa ki chu an thua zirin an ham rik dan an ang lova, inralrin nan te, indo nan te, hlim nan te, lawm nan te, inkohkhawm nan te chi hrang hrangin an ham thin a ni. Helaiah pawh hian ram zawng zawnga inralrinna ring takin an ham a, engvang nge an hma lawka inremna rawn thlenna tur a ni. Joela bung hnih chang khatah, Zionah chuan tawtawrawt ham ula, ka tlang thianghlimah chuan inralrinna puang rawh u. He ram chhunga mi zawng zawngte chu khur rawh se, Lalpa ni chu a thleng mek a, a hnai tawh si a, a ti. He ram chhunga mite chu khur rawh se, Isua Krista lo kal lehna hnai tawh a ni, a ti. Inremna ni kha hnai tawh avangin Israel fate chu khur a, chu inremna nia an lo inbuatsaih theihna turin, theihtawpa an lo inbuatsaihna turin tawtawrawt chu ring takin an ham. Zion a ti i Pathian fate sawina a ni. Awle unau, tunah hian inralrinna chu ham mek a ni. Inralrinna ham mek a ni. Lalpa ni lo thleng tur atana Isua Krista lo kal lehna turah hian inralrinna hi ham mek a ni tih hi ka sawi duh a ni. Uar takin ka sawi duh a ni. Isua Krista lo kal lehna tur hian tawtawrawt hi ring taka ham a ni. Khawvel tin, khawvel hmun hrang hrangah hian inralrinna tawtawrawt hi ring taka ham a ni. Lalpa ni lo thlen hma chuan inralrinna ham turin Joela hian a lo sawi kha. Zionah chuan tawtawrawt ha bula ka tlang thianghlimah chuan inralrinna puang ro a tih kha. Lalpa ni chu lo thleng mek a hnai tawh si a ti. Isua Krista lo kal lehna chu hnai tawh si avangin inbuatsaih turin min duh a ni. Awle, Mathai bung 24 chang 32 ah. Tichuan theipui kungah hian a tehkhin thu ziro a tang a lo na va hna te lo chawr chuan nipui a thaw dawn tiin hre thin. Chutiang bawkin nangni pawh nang chutiang bawkin nangni pawhin chung zawng zawng chu in hmuh hun chuan amah chu a lo hnai tawh a, kawngka bul ngeiah a awm tih in hria hria ang cheu a ti a ni. Awle Isu Krista lo kal lehna i hnai tawh a, kan ram kan en chuan buaina, khawvel kan thlirin buaina hlir, buaina hlir a ni. Isuan a lo sawi kha, theipui kunga tehkhin thu lo zir rawh u ti. Theipui kung chu a tang a nova a hna chawr chuan nipui a thaw dawn a ni tih an hre thin a ti. Nipui thaw chu eng nge Isua Krista lo ka lehna hi ni? A hna chawr a tang no chu eng nge khawvel chhiatna leh khawvela thil thleng mak tak tak hi ni? Khawvel chhiatna. Hei kan ram ngeiah pawh buaina harsan tam tak kan tawk. Kum za tam kal ta ah khan hri te chu lo leng ve e, hripui te pawh lo leng ve a ni. Mahse tun rum ang em em a hripui hi a la leng ngai lo a ni. Khawvel kilkhawr zawng zawng ah pawh hripui hian min nuai a ni. Hripui vangin kan thi zawih zawih mai a ni. Isuan a lo kal leh hma thil thleng tur chhiatna chi hrang hrang a lo sawi te chu a rawn thleng mek a ni. Tawtawrawt ring taka hamna Krista lo ka lehna hnaih tawh zia sawina chu hei hi la ni. Khawvel hi a buai a, hmun tina ram tina kan khawvel hi a buai a, tuilian, meikang, khawvel thenkhatah tuilin laiin ram thenkhatah mei lo kang a, Buaina harsana, hnam leh hnam buaina, ram buaina, ram leh ram in buaina chi hrang hrang thisen a luang nasa em em tawh ni kan khawvel hi. Lalpa ni a lo hnai tawh a, chuvang chuan Jubilee dar Fapa Isua Krista'n Calvary Cross a min lo ti rik sak tawh kha zalenna kan zalenna ni a hnai tawh a ni. Kan ta ngai kan nei leh tep tawh a, kan hma lawkah hian Lalpan nunna thing min buatsaih sak chu ei turin Lalpan min lo siam sak a chu kan thleng tlem tawh a ni. Isua Krista lo kal en a hnai tawh a ni tih kan sawi uar dawn a ni. Chutia ni chuan kan hna te kan bansan dawn em ni? Kan zirlai te kan chawlsan dawn em ni? Helai hian entawn tur ropui tak mai pakhat sawi leh ka duh a. Beram pu te kha, Beram pu te pawh khan an beram ven lai khan, beram veng chung khan Messia lo kal tur khan lo nghak a, aw engtikah nge phula beram an veng a zanah meilumai phan engtikah nge ni Messia hi lo kal ang aw tiin an lo ngaihtuah a, Messia lo kal hun tur nghakhlel takin an lo thlir a ni. Chutianga thlirna chuan hnathawk chung pawhin Isua Krista nghah thei ni tih ka sawi duh a ni. Theitawpin hna kan thawk ang, mahse kan khawvel kan thlir chuan chhiatna chhiatna hlir a ni. Ke phei chuan chanchin thar hi ka ngaithla paih tawh lo a ni. Chhiatna hlir, chhiatna hlir mai a ni a. Awle Berampu te pawh khan Lalpan Messia pek tur chuan lo thlir a, beram veng chung khan chutiang chuan an hna khan kalsan mai lo. Hnathawk chungin Messia an lo thlir an lo nghak a, a hun tak maiah Messia lo pian tur thu ka van tir ko ten an hrilh khan a hun takah an beram te kha an kalsan hmiah mai ni a zan a zan khan. Chutiang chiah chuan nang leh kei pawh Isuan kan tan zalenna, kan ta ngai kan nei leh theihna turin, nunna thing kan ei leh theihna tur leh nun khua kan luh theihna tur leh nunna thing chunga thu kan nei khua kan luh leh theihna tura Lalpan Calvary Cross a zalenna dar min lo khawn ri sak Jubilee kan tan Jubilee min lo tih puan sak tawh chu nghak hlel taka lo nghak tute hnathawk chung pawh zir lehkha zir chung pawh ni la Engti chung pawh ni se, Lalpana hunah chuan chung zawng zawng chu min la chawlhsan tir anga min la kalsan tir dawn a ni. A pawimawh ber chu eng dinhmunah pawh ding la, hna kan thawhna pawh khawi lai hmunah pawh awm ila, Isua Krista lo kal tur hi kan nghahhlel a, Isua Krista lo kal leh hun tur hi kan thlir fo chuan Lalpan a hunah chuan min la chhuak mai dawn a ni. Chuvang chuan unau duh tak Lalpan zalenna, Lalpan remna ni min buatsaih sak hun a thleng dawn ta. Chutah chuan theihtawp a kan lo inbuatsaih a pawimawh a ni. Chu inremna ni a thleng tur chuan kan sawi tawh ang khan kan rilru te tih hrehawm a, inngaitawm a Lalpa hma ka inlan chuan kan lo chan tawh Nunna thing Eden huan Lalpan kan ta min la pe dawn a, nunna thing kan la ei dawn a, khua chuan kan la luh dawn a, hlim takin kan dinhmun ngai kan chang leh thei dawn a ni. Kan thusawi te Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen.